no pangte sabat chi bai ule sabat vui nga na arong bona chanchin kan ngei thak hole tur chu inkhom tura school thulti ani do na Taiwan rama cheng awen le mia te chanchin ani ang awen le anaw me chia Taiwan na omte chan inkhom an ngai na hle meya sabat apyang in dargar khale achan velai kala po an inkhom thina pathfinder club atnai zo ka a om velo awangin ahla zo ka an inkhom tang thina ni a school luna chu wantlang school ani awangin cholni hianin sport te an nei thina ma se pathian an mangai zo ka wangin sport te chu nuam ti viau ma se biak ina kal an thlang zok thina ni achang chuan an school chuan sabat ni ya le kha te an zir bok thina ma se owen le mi ai te chu school thulin an in khom thina kumruk chung chu sabat ni ya in khom an thul ngai lovani ni khat chu zirtir tu in owen le apol puite chuan sabat ni ya test an nei tur tho chu apuanga owen chuan ti geina a shelo hle meya grade thatak mu adua chuti rual chuan sabat ni ya in khom adu boxi test chungchang chu anu hne na chuan a thlenta a ani chuan chumi chungchang a chuan ni chungtra yang ati ta a owen chu sabat test chungchang a chuan anu nen chuan thatem ngai takin an chungtra ya beisei lo takin zirtir tu chuan owen chu ama test arem ti ta a owen chu a hlim tak seta anu po a hlim ngei mei an chungtrai pathianina a chhana wang chuan pathian te na chuan lom thu an soya Atnuwa zirtir tu dangin miyai chu sabat niya skula extra class la turina tile a miyai chuan ti ngei na shelo hle a grade thatak mu adu ma se in khoma du boxi anu ne na asoya anu chuan kan tongtrai don nia ativele a miyai in sabat niya class ani chungchanga anu chu thathem ngai tekin a tongtrai ya miyai po tongtrai boka zirtir tu chuan arilu athak du tlat lo mei ikut ziak ti zia torin extra class ila ka nga yelom atia zirtir tu chuan class I thul ani chuan homework extra tam tak ka pe ang chia chu chuan ikut ziak ati zia theyang atia miyai chu anwal hle meya anu hne na zirtir tu thu soi chu a hrila anu chuan poi ati pui hle a Mia pathian ngai thak nge idu zirtir tu zok ti nei zota miyai chuan thupek palina pathian in sabat ni chu thiang hlim taka sir turani ti shereng ro Exodus bungsom ni changriata ati kha she chianga ama tan pui turin pathian ni na atong traya sabat ni chuan school akal du lovin biak ina ain khoma zirtir tu chuan eng tak suyang moti ina ngai to a thotan ni a school alokal chuan zirtir tu chuan chiang takin a ena engma soilo ina ti tur extra po ape heklo miyai chu a hlim kher mei miyai le anu chuan a thatna awangin pathian ne na lom thu an soya zirtir tu te na sabat ni chuan school akal theilo ti shil hlau to lawani Owen le miyai te chuan in tongtrai sakna an nge nani nangni le khovel pum puya unaw dang an chanchin hria te hi an pa ta na tongtrai sak turin an ngen chawa an pa hian tlai tin bible chhar sakin cholni tin in khom thin ma sela a thinlung iswa ne na ala hlan lovani Owen le miyai te hian baptisma achan an beiseya in tongtrai sak theidon lomni Owen le miyai ten iswa an mangai em lai hian Taiwan an chipui te chuan iswa chanchin an la shelovani Tun quarter 13 sabat tholom hian Taiwan a cheng nam sang te hne na chanchin thapuang da turina chan pui don ani phaltaka tholom in thodon awangin kan lome khati zong kha rong bo na chanchin kan ngai thla khau thei chu ani